Awle thlirtute chibai ule, hei vawiin hi December ni 26 2025 nia Pu Vanzika Green House kan fang dawn a, sawt ami a hla zawk ami saw a sak hmasak a nia, hei hi a pahnihna a nia. Tichuan i mi tam tak tan chuan hetiang Green House hi i ropui teh chiam lo ang pawn a ngaih theih a, i tin hetia en mai ai hian a chhungah sawn a lian a, kan fang chiang dawn bawk a. Tichuan kan sawi tawng khan mi tam tak tan chuanin Green House hi ropui teh chiam lo thei bawk a. Marawh chu i eizawnna atan leh sum zawnna atan i hlawhtlinpui tham hle a nih dan te kan zir chiang dawn a ni. Awle tichuan Pu Vanzika hi i zirna lamah sang viau lo mah se hetia green house leh huan a lo neih dan ah hianin a tumruhna te a taimakna te i a huaisenna te avang hian hlawhtlinna nasa tak chang niin kan hria a. Tin, USA ah chuan green house te hi neih a harsa a, ani chuan ti hian pahnih a nei thei ta a, a chhuanawm viau a ni. Heng zawng zawng hi a tumruhna leh a beih nasatna avanga a hlawhtlinna te kan hmuh theih a ni. Aw le tichuan amah Pu Vanzika hi la hmu lo pawh kan la awm mai thei a, amah kawmna kan nei dawn a ni, amah biang biakna kan nei dawn a ni a chhungah sawn. Aw le tihian a green house chhungah kan lut anga hetia pawn atanga en ai hian a chhung hi a lian a zau khawp mai a. A chhung hi i han thlir kual vel ila, amah kawmna pawh i han nei nghal ang u a chhungah hian. Eheu! A va ropui em a chhung chu. E kha Pu Zik, i tha maw? Aw ka tha e, lo leng ro. E va lawmawm ve. E, a lawmawm hle mai, Christmas chibai le. A va lawmawm ve, in lo leng a. Aw, nia. Thu ila. Awle. Thutna te remchang hle mai hei thutna te nei a. Remchang viau hi. Aw ani chuan Pu Zik hei a chhung kan han hmu a a tha hle mai a i seng teuh ang a hemi sak nan hian. Aw seng ve nual mai. Hei amarawh chu lehlam ai hi chuanin kan inseng tlem a, an budget kan lo inrin lawk ai in Pathian zarah kan seng tlem hemi ah hi chuan. Aw ani chu ani chuan engtia seng tlem zawk nge i nih dan i han sawi zau deuh thei em? Aw sawmi sak hmasak zawk saw chu a ban phuntu a hran electric a hran engineer pawh kha tikhan mi dang dang sap ho te nena mi pakhat kut chhuak a ni lo a saw saw ka inseng hnem phah em em a a len vang pawh ni chuang lo in hei a bungrua chuan helai hi a phui zawk mah a a seng pawh seng tam awm zawk awm mahse saw lam saw chu mi tam tak kut thlak a nia engineer hrang hrang hei hi chu mi pakhat in a a ban phun atanga a bul atanga tawp thleng mi pakhat in a min sak sak ka nih avang hianin kan budget kan lo duang lawk aia a let deuh thaw in kan seng tlem a ni. Umm a nih chu. Ah mi chi hrang hrang in engineering chi hrang hrang ina an han khawih kha chuanin anmahni part te te electric tih vel ah tui emawni chi hrang hrang a ban khatia Anmahni tih tur ang chi hrang hrang titu a hran hran e han rawih khan i seng tam ta zawk a, helai chu mi pakhatin a han khawih vek khan i seng tlem ta tihna a ni maw chuti chu? Aw ni e hei. Ani chuan eng company nge i rawih hemi sa tur hian? Hei nia kan Mizo pa ngei in min sak sak a, hei America ah chuan awm lo mai thei a, tunah hei electric hi thiamna hran a nia. Chuanin heng a in sak thir maw? Thir lam hi thiamna hran, chuan thing pawh hi thiamna hran, chuan tui pawh, tui pai lai maw? Thiamna hran. Hei mistiri kan tih ang chu dawhkan a rel te, a thiah hei song song system te pawh ni sela, heng te pawh hi thiamna hran vek a an then hrang eizawn nana an then hrang vek kha kan Mizo pa ngei in tihian a vai thiam khawpin hetah mi pakhat in min sak sak a chu chu ke tan ah chuan sum pawisa pawh a sawi duh lo a kha kha e A let in kan budget dah aiin kan sem tlem pha a, chuan mi pakhat kan Mizo pa ngeiin hetiang a sa chhuak thei hi ropui ka ti em em a, sawi zau pawh chak awm khawp mai. Sap ho pawhin a mahni line te te electric tui a plumbing leh a thir ban a ruhrel han vuah khawm leh khang zawng zawng kha chi hrang hrangin a an tih mahni line theuh mahni area theuh mahni thiam zawng theuh an han ti a lo pum a lo zo ta kha a nia mahse aw chung zawng zawng chu mi pakhatin Mizo pa in a han thiam a thiam vek ta a han sa zo ta a nia. Nia hei englo kan la sawi tel lo a gas Engtin an tih kha? Propane gas. Propane. Kha pawh kha kan la sawi tel lo hei hi electric leh gas ring kawp a ni ta. Hei nakinah kan la la chiang vek anga engtiang khawp hi nge kan Mizo pa thiamna hi America, USA ah pawh hianin a lo an lo a lo an lo thiam a lo thiam te pawh hi chip chiar in kan la anga. Zawh tur ka ngah lutuk che khalai zawn ah. A hming an sawi mai pawh hi la ui awm deuh. A hming i la sawi phal rih lo ni maw? Hei tui pipe te pawh tui pipe te pawh a invuh a, tui hi khawiah nge engtin nge i lak luh a, khawi pipe in nge chuan mei eng te pawh hei electric te pawh a awm a chuan heat te pawh nia propane gas te pawh ni ti dawn a khang a lak luh dan leh chung zawng zawng a zam kual dan a kha a thiamna skill engineering thil mi pangai keini ang ngaihtuahna atanga ngaihtuah phak loh zawng zawng a kha Helai chhungah hianin a han ti ta a ni a, chu chu a mal malin han in han zir chiang dawn ta ila, han in zawh zau dawn ta ila a that a rinawm a, chuan hei thing i i thlai kui chiah rem dan tur leh a remna tura te pawh tiang hianin thing is mistiri aw thing mistiri pawh a tel a ni tah hian khang zawng zawng a in sak bakah a chhunga i thlai kui chiah hunna tur leh a remna tur zawng zawng hei thing mistiri a ni tel bawk tihna a ni chu eng ang khawpin nge a thiamna kha a tam. A lawmawm a, kan Mizo pa hetiang kan nei hi chhuang tlak pawh a nia, chuan Mizo tlawmngaihna liau liau a ni bawk a, hei hemi min sak sak tu hi a bul tanga tawp thleng min buaipui tu hi Pu Enga a ni. Pu Enga, a nia. Pu Enga. Mizo tlawmngaihna a la nei a, hei hre ngai lo chuan a sak lai khan rawn lut se a nei tu pa maw an ti ang, keimah zawk hi hlawhfa maw min ti ang, a chhan chu thahnem ngai em em in a sa a, chaw pawh chaw ei theihnghilh thak thak in hei min sak pui a ni, keimah zawk in chaw ei hun tawh ka tia tikhan in kan zo lo lo ang a tia, khatiang te chuan in zing atang thim thlek thim eh thim thleng aw khatiang khanin min sak pui a chuanin hei a ropui ka ti em em chu kei pawhin a ka lo hriat ngai loh ti mai ang a ban kan phun atangin hei a tawp thleng hei tui pipe te electric te ah gas khatiang kha a hmu tlang thiam a chumi chu ngaia te tikhan kan bazar pawn hei thawh kan thawk a kan thawk zo a kan va lei leh ang kha hun kha a hek a ti chu chu motor nen khanin a chhut kha kha engtin nge theih ka hre lo a a chhut kim vek a hei engkim electric hrui chumi chu a ngai tiang thlengin chuanin electric hrui ah pawh kilh behna chuan thir ah pawh thir verhna kha kha ban gam phun atang khanin Dawra va kal va kal ngai lo khan a chhut chhuak sa vek. Hei hi kan Mizo pa thluak hi hetah America pa thluak hian a tluk loh ka ring a ni. A mak hle mai. Hei hi chu nia keimah pawn hei hi a mak ka ti a. Hei kan en ringawt pawh hian kei pawn ka hmuh theih ah hianin electric in fit dan hi khawi atangin nge electric hrui hi a lo luh a he Green house chhung hi a lo luh tih te chuan tui te pawh hei pipe a inkhai thluah mai a, hengah tui pipe inzam awm miah si lo a, khing pipe kal vel hi tui inpek kualna tur a ni ta tiraw? Aw nia, ka phur lutuk a hei sawi tur tam si a, hei min sak sak tu ta tu Pu Enga. chungchang sawi pawh ni lek a ti tih tham a awm a, talent a neih that zia hi nia hemi tui leh electric chungchang hi nachin kha nia tui hi hemi thla in hmasa zawk ami hei kan phum vek a. Naupang pawh rawn kal se, motor pawh lut chhuak mah se, engmah ti buai lo turin leiah lang miah lo phum vek a nia heta. Chuanin tui chhun hi fit za thuk a ni ta. A thianghlim em em mai in pawh thei a. Chuan electric pawh hi sawmi engtinge an sawi sawm lehlam ami saw kan la a ni lei hnuaiah kan phum vek a. Kha kha safety thei tur ang berin him thei ang tur berin him thei tur ang berin a tu pawh rawn lut se en dik tu pawh rawn lut se tunah hian ka ngam em em a. Ani chuan chung zawng zawng ti tur chuan mei te tui te leh a vai mai hian gas te pawh chu chu a tel ta chutiang fit tur leh ti tur chuanin license neih te a ngai em? Aw hei hi Kei keimahni ramah hi chuanin eh hemi kan huan angah hi chuanin a ngai lo a. Kha kha kan zawt dil chhut nasa eh hemi keimah kan ram ka ti mai ang che hemi America ni lo maw ka huan chhungah hi chuan eh farmer area ania chu chu a ngai lo a. Chuan tunah hianin anni hi ah Pu Enga hi chuan a nei lo a. A fapa hian tun ni sawm December ni 19 a ni tain ka hria khanin license a nei a ni. Chu hemi pawh min rawn sak pui bawk a, a pa rawn pui a. A pan a zirtir kan ti zawk ang e, heta zir chhuak mah ni se a pa experience leh thiamna kha eh talent tha lutuk a nia. Helaia America zir chhuak te pawhin a An la phak loh level a nih avang khanin a pa thil tih lai te pawh pan a entir a tikhan a zirtir pa chu chu a fapa hianin license a nei a ni. Kan Mizo ah hi chuanin a nei awm chhun te zing ami a nih ka ring. Naupang tel a nia aw. Zir chhuak zir chhuak a license nei a ni maw a fapa chu? Nia hei helaia sap hemi pawn lampang lei min chhun sak tu hi parking. Aw parking parking hemi zawng zawng min chhung sak tute pawh hianin thiam an ti khawp mai a, hetiang hi kan la hmu ngai lo an ti ve a ni. Hemi sak hi. Aw hemi sak hi. Chuanin hei thiam kha chu thiam mai ni ta sela rang bawk maw? Nimin lawkah a ban in phun chauh engtin nge hei a ding hman an ti. Aw khatiang khan kan hnung karah In tan chauh engtin a tun karah hetiang ta zawh hman a khatiang kha mak an ti thei lutuk a ni hetah hei lei parking zawng zawng min rawn siam sak a chuanin aw hemi greenhouse thlai in lama supply maw a min rawn en dik pui ve a khang te khanin a a aw kan sawi zau lawk a kha kha mite thiamna kha maw e a pu pu a niang chu chuta tla Chuta tanga hemi thlai in lampang greenhouse supply buaipui an ni tawh a ni. Chumi pawhin ka entawn dawn a tih ni hei hi. A chhan chu hemi a design dan a kha leh ni hemi a chhung lum tura a vawn dan a siam dan a kha maw tam tak kha helaia Thlai in lampang greenhouse lo buaipuitu te pawn kan copy tur a awm an ti. Chuti khawp chuanin kan Mizo pa thluak kha a tha a ni tih kha sawi loh phal chi a ni lo. Ai a lum em em mai a tunah pawh chhung chu maw ih hit pawh kan on lo a hianin a phui tha hle a ni. Chuanin thli heti khawp a phui tur hianin awlsam si sum seng sum seng tam ngai si lo a a design dan a kha. Helaia mithiam anga kan lo en te pawn sap ngei ngei te pawn kan en tawn dawn an ti a ni. A nih chu. A satu U Enga pawh khan Pu Enga pawh khan a hria maw kha kha. Ropui hle mai. A chak khai mamawh tur zawng zawng han leh a remkhawm dan tur a sak dan a sak dan ti mai ang a tawi zawng chuan a sak dan tur kha engtin nge a thluakah hianin a siam chhuah chhan chu zirna nei Lo i tian alawm e pui ang kha. Nei lo kha kha. Hemi sak tak a hi. Aw hei a vawi khat sak na ania. Chuanin a banga khawr pum top hi kan Mizo US America ah hi chuan a hmasa ber ni ka ring bawk a. In pakhat khawr pum top thei hi. Aw. Hun rei lo te chhungin. Aw. Chu chu Pathian hian talent tha tak hi. mi bik hi a ruat a kei chuan ka ngai a ni. A ni chiang mai. Mahse hei ka sawi zau duh a, sawi tur hi ka tawt deuh hlek a. Sawi zel rawh. Hei Mizo te ah hianin Pathian hian mi bik hi mi a ruat a ni. Mahse hei hi kan din chhuah pui ngam leh ngam lo a zir hianin a ding chhuak leh chhuak lo an awm mai hian ka ngai a. Tunah hetah America ah ngei ngei te pawh mithiam hetah maw hei a duh sorkar pawn rawn en dik se ka ngam a ni. Ka phal vek ang. Chuti khawp chuan hei hi ka ring tawk a. Chu chu kan Mizo pa thluakin a vawikhat sakna hetianga ti chhuak thei te talent tha lutuk a pek eh engate tunah chauh kan hriat. Nia, a va inthup rei em em ve. Aw. Hei hi eh Pathianin a talent min pek hi engate kan hup bo reng. Aw, ni. Chuanin lehkha thiam lo chungchangah khanin hei tun hma khanin ka huanah hemi ram ka neih hma pawn i rawn leng a, nangmah pawn tawngkam hnih khat fuihna tawi te i neih te pawh ka rilru a lo awm reng thin a, hei ka lo sawi chhuak a vawiinah te pawh i engtinge kha sap khan mi an sawi fiah sak teh kha kha a fiah zawk. Land of opportunity tih kha mi. Aw kha kha ka rilru hian a cham reng a ni. Thil awmzia chu Helai ram tha hei Burma te anga tehkhin tur a ni lo. Kan Burma hei ram rethei a kan awmna kan ti mai ang chu maw? Hei Mizoram te pawh ni se. Ram rethei atanga kan rawn kal ah hian eh kan ram rethei kan lo sei lenna rilru rethei a kha kan pu nih hian ka ngai a ni. America hi a ni lo a. Lehkha thiam theih loh avanga Pathian talent lehkha sap tawng an thiam loh vang nga Pathian ina mi bik talent a pek a, an hup bo thin a hi chu i chu hi ka vaina rei tawh a, eh kei chu ka ni dawn lo a, hei hei hi a pawi ka ti a, kan Mizo te hi khawi ramah pawh awm ila eh America ah pawh awm ila ah Japan ah pawh awm ila ah England ah pawh awm ila ah a khawi ramah pawh awm ila Pathian ina talent min pek a hi. An ram tawng te, an ram lehkha level te kan thiam lo a nih pawh kan hup bo tur a ni lo a, kan zah tur a ni. Zah takin hei hi Pathianin a thil thlawn min pek a nia, thil thlawn, aw malsawmna thil thlawn min pek a ni. Hei hi kei chuanin kan hup bo thin hi a pawi ka ti a. Tunah chauh kan hria a ni, nangmah nen pawh hei. Tunah hei land of land of opportunity kan tih khanin nia nangmah ngeiah pawh hianin a lang fih em em ta i rawn hlawhtlin chhoh dan a tir atanga bul i lo tan chhoh dan he i huan i lo neih tan chhoh dan leh tuna i hlawhtlin chhoh dan te pawh hi khang pawh kha sawi fe tham a awm dawn a. He ram, he ram i lei tir atanga vawiin ni hei green house pahnihna in sa zo leh ta a. Umm hlawhtlinna hi a awm thei ni. Mi tute tan pawh min taima tak leh rinawm tak leh i dik taka hna an thawh chuanin helai ramah hian chu chu land of opportunity an tih kha chu ni ber ta. Chu chu nangmah pawh hianin a lang chiang em em niin ka hria a. Chutiang bawkin tuna Pu Enga I chanchin kan han sawi ah khan a thiam zia kan han sawi ah khanin he green house sak hi zir pawh a ni lo. Kha kha a sa mai a ni. Sap ho pawhin a an ngaihsan khawp aw an ngaihsan khawp khanin a sa tha a a sa rang bawk sia. Khang te kha Khatiang tan te khan hlawhtlinna kawng hi a awm a ni. Tiraw? Nangmahna huan siam i rawn hlawhtling chho ang chiah pawh khatiang chiah khan i rawn hlawhtling chho ang chiah khan Pu Enga te ang mithiam hianin khatiang zawnah khanin an thiamna leh an talent kha hmangin he ramah hianin hlawhtlinna nasa tak an nei thei a ni tih kha a ni deuh ber mai tiraw? A ni e, hei hi hetah hian sawi zau nia ka thusawi pawh min chawt pat chat zel a, hei hi a pawimawh ka ti lutuk a, ih Pu Enga thiam zia hi ka hriatna a rei tawh a, talent a neih that zia, ih ka neih zawng zawng seng pawha ka rin ngam zia kan sawi lang lawk ange. A chhan chuan mahni nan hup bo a hi a pawi ka tih vang ania. Sawmi thlai in nuaih chuang ka seng a ni sawmi ah sawn. Ani maw i green house hmasa? Aw, green house hmasa saw. Saw saw pu enga sak turin ka neih zawng zawngin ka lei a ni. Mahse. Mahni in kil tawih nan hei Pathian Pathian lam en lo in ka ti mai ang chu lehkha ka thiam lo sap tawng ka thiam lo a in tih hi a pawi zia ka ti. Kei chuan ka neih zawng zawng in Pathian ina malsawmna pek a talent a hi tun hma atang ka hmu tawh. Sawmi ka lei pawh saw min sak sak tura ka lei a ni. Mahse aman Lehkha thiam lo te, sap tawng thiam loh vang te ni ber a niang chu min sak sak ta lo a. Chuan tuna heng a khawr pum leh a chhunga light, electric, a fit dan leh hei fan lian pui pui heat system leh tui heng vel te a hran pahin i kan kal kual anga i i bih chiang teh ang heng te hi i chak awm tlat mai. Hei en chiang ang a thiam zia hei hi ka ngam ka ti em em na chhan pawh hei engmah electric hrui te tui pipe te maw hei thlai in ni si green house ni si kha bawk engmah awm lo a ni. Chuan electric a tih dan zawng zawng te pawh hi America system pawn khawvel system pawh hian a zahpui awm lo a ni. Hetiang zawng zawng hi kan Mizo pa thluakah engtin nge awm theih? Engtia tunah chauh kan hmuh? A tam mai zawhna hlirin a khat a ni. Hei hi kan Mizo te hi engmaw thian ka ngai a, Pathian talent min pek hi kan ngaihtuah ngai lo, kan ngaihsak ngai lo. I mihring mihrinna kan hmachhawn lutuk ni ten ka ngai a nih chu. Tunah lehkha ka thiam lo a, hei pamal ka nia, sawi dawn chuan tam khawp a, kei pawh pamal ka nia hetiang ti turin puitu ka nei lo tih ringawt kha ka chhuan lam a nih chuan Company a hnathawk mi a mi hlawhfa mai mai kal a ni reng dawn a ni. Mahse Pathianin eng nge eng atan nge min tih hei ai sawi tur a tam erawh kan belh lawk teng in zawhna bak kha e Pathian hianin hei hi Mi bik, keimahnia talent te te min pek hi mahni leh mahni pawh kan inngaihtuah a lo ni. Pathianin enge ka hriat lo malsawmna min pek. A dil ava dil chhuah turah kan in Pathian thu hi kan ngai ni hian ka hria a. Mahse keimahni khan lo dah tawh sia. Dah daih tawh, dil pawh keimah pawh maw? Midang pawh in an ni vek ang, han inngaihtuah chiang rawh se. Dilna chang kan hriat hma atangin Pathianin min lo pe tawh zawk a ni hei hi. Tunah. Kei pawh kha tuthlawh vawn pawh tun thleng ka la thiam lo. USA ah kei ai huan siam zau mi mal ah kan Mizo an awm lo. Tuthlawh pawh la thiam lo ka ni. Ka tuthlawh vawn thiam lo a kha chhuan lam khan huan ka siam thiam lo tih kha ti la tunah hian ka thleng dawn lo. Mahse Pathian in min kaihhruai dan ah leh a mal min lo sawmna na chang pawh a ka ka inhriat hma kha khatiang zawng min kaihhruaina zawng zawng te pawn kha kha ka ngaihtuah chuan Pathian hian hei ai sang din hmunah pawh hian tun pawhin min la vawrh ka ring a ni. Keimahna ka zir a nih chuan mahse Pathian lam en lo keimah lam ringawt emaw ka lehkha thiam loh te lehkha thiam lo tih hi ka zak miah lo a. Sawi zau ka duh khawp mai a, lehkha thiam lo pawn hetiang hi a thei a ni tih kha Pathian talent min pek ring khan USA America ah pawh a din chhuah thei ni tih kha kei chuan proof ka duh a ni. Lehkha zir san ringawt kha a ni lo. A ni lo. Hei hi maw? An sawi zel rawh che chuan. Lehkha zir chungchang hi a pawi em em a chhan chu zawhna ka rawn lut dawn a, zawt dawn che a, hei nang pawh lehkha zir chung englo a pawi keimahni thleng America lut ho hi kum 20 chuanga lut ho tinge an tih America sap hian kum 18 chung lam kha aw kum 20 tlin hnua lut ho hi thlang thlang tlin tawh maw thlang tlin tawh aw thlang tlin a Mizo tawng te pawh hi a pawlh vek tawh e thlang kum 20 hnua lut tawh te sikul kal leh hi an hun an khawh ral tunah kei tehkhin nana chumi line chu ka thawk duh a ka zawm dawn an ti nih chuan school kal kha ngei ngei tur a ni mahse khatiang ni lo helam ram level anga din tum avanga upa hnua lut kha tunah hian hlawhtling a hlawh a sang hle mai a hlawhtling hle mai tih sawi tur hria nih chuan min hrilh rawh kha hrethiam ta rawh khatiang ni loin lut a a rem rem thawk mawp mawp mi hlawhtling an ni deuh vek zawk a chhan chu kan unau lai ho tun thlengin hei kan hnuah pastor pakhat phei chuanin million air ringawt pawh hi ka hriatah mi 30 an chuang tawh a ti kha. Lai zingah. Aw, kan unau lai zingah maw? An ni khan sikul buai khan an buai lo, an lut mai ni. Zirna lamah, zirna lamah an ti teh chiam lo a. Aw. Hna khan mahni thiam ang zawng khanin. An thawk tawp mai. Business leh hna an thiam ang zawng zawng kha tah khan an lut tawp ta, tichuan an hlawhtling. Hlawhtling mai. Tihna. I chhuat nawh tur pawn nawh mai tur. Chuan an rawn din chhuahna ei bar Pathian thu takin maw mi va buma pawisa lak ang chi ni loin hna dikah ka ngai a ni. E mi hlawhfa pawh ni se, in tihfai pawh ni se, thawk mawp mawp mai. Chuanin dik tak chuanin helai lo awm te ho hnuaia kan luh thiam khan tam tak kha an finna kha kan la zawk a ni. Tunah Kei hi ka inkawm hmasa kha ka la en ka en nawn hman ta lo a, eh mi interview hmasa ber tu hi nia hetia Mizo mipui te hmuh theih a min min fuih phur tu ber pawh hi nia, eh tunah engvangin nge sap ho hnenah khanin thlai khatih lai khan pangpar pangpar maw chungchang ka hriat chian duh vang khan va lut ka ni ta, kha kha. Sikul kalin lehkha a zir dawn ta ila, tunah hian college hi ka zo vel chauh a ni. College atang ka tan dawn chauh a ni. Hemi ram hi ka la nei pha dawn lo. An hnenah khan loh theih loh a ka va luhna chhan a ni. An thiamna kha sikula kum tam tak lo zir ai khanin thla hnih thum te ah an thiamna kha ka la nghal thei tlat. A takin i va zir ta mai a ni. Aw ka luh chilh mai. Hei hi hei hi a nia inkil tawih lo tura ka duhna a ni ta Pathian talent tuna kan sawi zauhna chhan chu. Master hlawhchham, lehkha thiam hlawhchham kan tam lutuk tawh America ah pawh maw? Pawisa ringawt kha ka sawi lo. Mahse Mihring kan ni. Degree ringawt kha phei chu sawi tlak loh leh zual a ni. Helai ramah chuan a tute mah hi lehkha thiam loh vang va inhmusit turin tu ka in ang vek. A lehkha thiam lo lo hi tun keini ho ah phei chuan mi hausa sa ni tawh zawk a. Aw ka kha a bikin keini Mizo pawh hi rilru huaisen ila. E sikul kal atanga Huan siam va zir leh tur kha chuan tun college ka zo chauh ang ka ka luh kum atang lehkha thiam thei hle pawh ni ila kha ai chuanin tunah hei ka luh chilh tawp a thla hnih thumah America thiamna zawng zawng ka zir a khaw lama kan thiamna ka zir tel bawk a kum khat ai te hian kan keimah lamah kan lut ang ka hre lo i talent hi a pawimawh ka ti lutuk a. I hlawhtlin chhoh dan i bul tan atanga tun hei greenhouse pahnih lian deuh deuh mai i nei a ni reng mai ta a tunah hian US ah chuanin Mizo zingah hian tiang ang green house lian pahnih nei hi midang an awm ka hre lo kei chuan i hria em? An awm em? Hetianga eizawn nana hmang tak hi chu an awm lo ang. Aw, keini US Mizo zingah chuanin i chhuan awm dan leh mi bik i nih zia kha chu sawi dawn in a sawi tur awm teuh ang. Kan inkawm hmasak pawh khanin kan cover teuh tawh a. Kan sawi teuh tawh a i bul tan danah khan chuan khati lai kha chuan green house hmasa zawk pawh sawi i la nei lo a ni ka inkawm hmasak khan khami hnuah khan green house hmasa saw i sa ta i sa zo ta chuan a pahnihna i rawn sa leh ta chuan i huan i lei tan tir atanga vawiin thleng hianin i huan hi i develop nasa em em ta a ni. Chuvangin a value zawng a ngaihtuah dawn phei chuan a value hi a up tawh dawn lutuk zia hi chu chiang a ni tunah hian. Eng ang eng zat man nge ni tawh ang i i huan hi ka chhut thiam lo kei chuanin a to tawh viau dawn a ni tiral leh duh pawh ni ta la. Chutiang khawpa hlawhtling chu i ni a ni nangmah pawh hi. Chuvangin nangmah hrim hrimah nangmah hrim hrim pawhin mi bik i nih zia kha chu a chiang reng mai. Zirna avanga hlawhtlin a ni vek lo. Zir zir lem lo te pawn in talent kha huaisen tak a ni chin a i sawi a, thup bet lo a, hup bo lo a, in par chhuah pui a, in huaisen taka in hman chhuah khan hlawhtlinna a lo lang ta a ni. Pu Enga chiah pawh kha a ni ta a ni. Chuvangin Pu Enga pawh hi hetiang a kut thiamzia hi eizawnna atan nangmah pawn Nang pawhina hetia huan thlai lampang talent mi bik i nihna i han huaisen taka hmai han lak a i hlawhtlin chhoh pui ang hian Pu Enga pawh hianin a thiamna hi hmangin eizawnna nasa tak hlawhtling takin a nei thei a nei thei dawn a ni tih hi a rinawm viau a ni tawh. A nei thei nei thei hei hi nia greenhouse pakhat zawk kha a satu te kha a then chu. Engineer te pawh ni sela then hei license nei lo te pawh maw certificate nei lo te an nia vanga sawi chhuak suh min ti ta. E tunah hian Pu Enga hi kan sawi chhuah ngei a tul bawk a. A chhan chu hetiang lam ngaihven ten tunge i tih tir tunge pui che tiang min sawi khan lo sawi chhuak suh min lo sawi chhuak suh tih te an ni ta. Hei talent thup ka tih ah khan sawmi hmasa min puitu te pawh khanin min lo sawi chhuak suh. Pal a awm ang an ti. Mahse kha kha tam tak chuanin kan neih ve hlau a, i girhau i thlai in hmasa zawk satute sawi chhuah mi hrilh duh lo tih te an awm thei a. Mahse mahniina sawi chhuak suh min ti avang sawi chhuak lo chuanin hei hi sawi chhuak lo ka ni a. Hei tunah public deuhin Pu Enga hming kan sawi chhuak hi ka thaw pawh veng huai a ni. A chhan chu ama hnenah pawh ka dil thlap a hming sawi chhuah hi. A chhan chu Pathianin talent a pek a hi amah hian hup reng tur a ni lo a ni. Chunah amahna a va pui thei lo a nih pawn idea pe thei khawpin a thiam a ni hei. Ban kan phun atang electric hrui chu mi chu a ngai a ti daih tawh electric phei chu ka thuakin a va pha lo reng reng. Ban pawh kan phun chauh a chutiang electric ngai ang chutiang chu ngai ang. I bazar chuan chutiang chu i lei ang, i lei ang ti sa thlap thei a kha. A hetiang phei chu Burma pawh ni se a hmuh pawh hmuh ngai bik lo ni ta a ni pawn maw. Mahse thil an tih dawn tak tak khan khatiang hei hi chu Pathian thil thlawk pek. A mak khawp mai. A thluak ah, a lu ah hianin khang zawng zawng kha a phuahkhawm hmasak phawt kha lo ngai ta a ni. A mamawh tur i lei tur han hrilh tur che pawh khanin A rilru khanin a chian hle hmasak kha ngai ta a vai khan khami vanga i mamawh tur i lei tur chhut chhuak thiam kha ni ta a ni. Kha a mi bik a nih zia hemi zawna hetiang ang zirna nei lo a nih phei kha chuanin mi bik a nihna kha a awm chiang a ni. Nia talent hi Hei huan siam ka ni e ta tunah kan sawi a, a lawmawm a nangman hei min sawipui a ka lawm em em a, a chhan chu huan siam ka nia talent kan nei a ni Pathianin dilna chang pawh kan hriat hma min pek a hi e enge tih te in ngaihtuah a mahnia inzir belh ngai ang chi inzir belh tur anga ka tih hian tam tak chuan huan ringawt sawipuiah min ngai thin a, a ni lo a ni. Hei Pu Engah hian a lang chiang em em ta. Huan siam ka nih avangin huan ringawt va tih tipuiin lo, huan lam huan lo siam ve ro, rawn siam ve ro tih lam a ni lo ta. Talent a tunah nang tawng hei tehkhin nanah mai mai nang chu huan siam kha i talent miah lo thei. Khami avang khanin enge i talent tehkhin nanah maw? Kha kha nangmah pawn i talent a tuina zawng ringawt thawh pawh hi a dik ber chuang lo. Ka nuam tih zawng, ka tui zawng ti ringawt hna kan thawh pawh hi thil dik leh thil tha a ni chuang lo. Khata hlawhtling kan tum ringawt pawh a ni thei chuang lo. Chance a tha em teh khin nana America angah te phei chuan hun kha ui awm tawh lutuk a ni. E kan that lai hun phei chu hei tha lai chauh kan la ni ta aw kan ni ve a. E kan hun a tawi lutuk kan that lai hun. Kan that lai hun hianin awmze nei lo ah kan tui zawng ringawt hnathawh tum ngawr ngawr a hun kan khawh ral te awm thei. Chuanin kan tui zawng ringawt kan zir te awm thei. Sikul phei chu that chhe vek khawpin sikul hi a kal thei a ni America ah chuan keimah ngei pawh ESL ka kal laiin hei hi ka hlau a ni. Sikul kal hi nuam lutuk America ah chuan khaw lam ang nen a inang lo. Kan rilru mil tawkin min kal chhoh zel kha kan duh ni. Hlawhtlingna awm mang loin kan vanglai zawng zawng kha school kal nanah kan khawh ral thei helai chu. Kha vang khain tum fel fai tak, Pathianin a talent min pek fel fai taka keimahni ka inngaihtuah loh phei chuan hei hi kan kawng lo ah ka lut tak. Hetia thlai siam, huan siam te hi keini Mizo tam tak ngaihtuahna atang chuan eizawnna tlak Nupui fanau chawmna tlak atan hianin i ngai em em lem lo te pawh hi kan awm thei a, i min han hrilhhriat teh eng ang khawpin nge heng te hi a hlawk theih dan leh i hlawhtlin chhoh dan kha min han hrilh leh thei engem tawi tein. Aw hei nia thlai hmasa green house hmasa zawk saw kan in chan lo kan in chan lo tih tur maw a hemi kan sak lehna chhan pawh ania chhan chu kumin hei kum ala thar chiah lo kumin khan ka thlai phun ve tura ka dah ho te a bang ka phun ang ka ti ang chi te kha. Chingit phei chu kung khat pawh ka chang lo a, phui hnam pawh. Ha vang khanin kan in chan lo nasa lutuk a. Heti chung pawh hian kan la in chan ka ring chiah lo. Sak belh hei pu eng hmang bawkin kan la sak belh leh a ngai. A dang sak belh leh a ngai nih chu. Ani chuan chumi vang chuan i greenhouse hmasa a i thlai kui chiah vel i han dah vel a kha a mamawh ten ka in chan lo a. Mamawhna tam ta lutuk a. Chumi vanga he a pahnihna greenhouse hi sa in maw awm se chu? Aw, nia, ka interview hmasa khan ka sawi ka hre lo. Keini ho hi a Zohnahthlak, Mizo Zohnahthlak te hetiang Asian lampang ho hi sap ei leh in hi kan kah hian a tui tak tak thei rih lo a niin ka ngai ve a, hetia zauh zel a ngaihna chhan a pawh hi. Chuanin state dang dangah te hei nia interview hmasa khan kan sawi tawh tho a, state dang dangah te kan thawn chu an rawn la a, keini pawn kan va dah a, khatiang te kha a ni a, hemi Indiana state chauh ni loin chuan America pumpuiah artui mana kai vak tum te kha keimah mimal ngaihdan kan lut lawk ang a, Pathian ina kawng min hruai dan te pawh a nia, ka duai la to lo zawk mah a artui kha to viau ni ta se. Ar ka vulh daih dawn a ni. Aw kha kha Mizo pa hi hei hetiang a sathiam te kan awm tawh ta chu chu khatiang deuh a leitu nih phet kan tum ang chi te pawh maw engtia zuartu nih kan tum ve loh tehkhi nana kan Mizo zingah kan la tlem lutuk hei America ah hian hei thil zuar hi hei company mahni own business a thil zuar maw thlai hi chu keimah ka nia hei midang an rawn awm chho zel bawk ang a tunah hei ah In te motor a tam mai thil reng reng hi zuar a lei tur ringawt nih tum ni awm tak a kan awm pawh hi ka ngai pawimawh em em a ni. A zuartu nih tum hi engatia kan tum ve loh. Artui te kha America pumpuiah kan buai a kha kan hnung a inhre vek a biakinn ah te pawh tute emaw sermon zingah te pawh an telh kha khatiang te pawh kei chuan to ka la ti lo ni khai la to leh se. Ar vulh a ni mai. Ar ka vulh mai ang. A leitu ngawr ngawr kha ngatia kan tum. Nih kha kan tum. A zuartu nih te kan kan ngai. Chuan thlai te pawh i nia nachina min zawhna tho ah khan tun hmain heta kan luh hlim khan sap ho in an lo ei si lo kan Mizo thlai. Samtawk pawh pound khat kha dollar 13, phuihnam pawh dollar 16. Huan siam ho kha Kar khat kan order pawn kan chang ve ngai lo a ni. Engtia kha kha lei kan e chu huan ka siam mai. Pathian zarah zuar tuah ka tang mai harsat vang te pawh nia nga maw. Lei ringawt kan tum a kha engtia zuartu nih kha kan tum mai lo. A chhan chu zuartu tur talent Pathian in a pek tam tak kan thang thar ah pawn rawn awm chho zel ang. Nu leh pa te pawn kan fa te kan lo hup bo palh thei Pathian talent pek a kha. Aw khatiang thleng khan kei chuan talent Pathian thil thlawn min pek a hi. Hemi sikul lama va zir thiam hun senga va zir thiam vak vak kha ka va sawi sel a ni chuang lo ta talent tih pun danah chuan a tha ber tho. Mahse nu leh pa ten kan fate talent te kan lo inhup bo sak palh thei e tih kha A dik alawm tunlai pu engah hian. Tunlai millionaire leh milar tak tak celebrity kan tih kan ngaihsan milar mi hlawhtling tak tak te pawh hi college kal lo an tam a ni. Zirna lama sang lem lo hi mi hmingthang, mi lar kan mi ngaihsan em em, mi hming nei chin leh millionaire hi tam tak hi zir sang lo an ni. I sawi chu dik viau a ni. Awle ni chuan Pu Zik, i a chhung hi hei greenhouse thar chhung hi min han fan kual pui la tiraw? Aw nia hei. Awle hei in min han fan pui la Pu Zik. I ti hian kal phei pah ila ti hianin heng hi i a hunna tur i thlai tiak hunna tur hi ti hianin i siam ta vek mai a i eng enge dah i tum a sawlai ah sawn a kilah sawn enge dah i tum a a laiah hian leh helamah leh sawlamah zawng zawng hian i han hei thing hian i han rem kual ta vek mai a hunna tur zawng zawng hi heng ah hianin I thlai tiak hun dan tur hian ruahman lawk dan i nei em? Solomah sawn chu mi chu helai hian chumi chu tiangin ruahmanna lawk i nei hrim hrim em? Aw hei hi nia hmarcha samtawk bawkbawn hetiang kan Mizo thlai ho kha khatiang ho eh Dahna atana a nia. Chuanin hei helamah hian hei ni hi helama helamah a ni ta. Tuna a kan a design dan hi kan sawi zat a hnuai ber pawh hian ni a hmu tha em em dawn a ni. Thlai hi ni an hmuh lo rei chuan kar hnih ai rei hi an tha thei tak tak lo a, thlai tiak hlim maw? A chhawng hnuai mi pawh hian ni tha takin a hmu ang a, a chung pawn a hmu ang a, hemi pawn a hmu ang. Aw chutiang chuan hei Pu Enga min design sak a ni ta. Aw ni maw? Ni kha an hmu vek dawn a ni a chhawng pawn. Ni eng hmu vek tur tho in design a ni. Kan Mizo thlai vek a niang. A nih chuan hei heng te hi tui pipe a ni maw? Tui pipe a ni em hei hi? Aw ni e. Hei. Heng hi Pu Engan an siam sak che ania an vuah sak che ania. Tichuan heng pipe hi tui rawn kalna tur tihna a mi heng hi? Aw. Aw ni e. Hei hi hei a changkang khawp mai a. E tui hi a chung lamah a dah a. E tian a kal anga a chhan chu thlai hmasa zawkah khawimaw tui ka lo pe lawk min lo kian them tiang kha awm tawh dawn lo a ni. Tui pipe hetia hnuh duah duah kha ngai tawh dawn lo a ni maw? Tiang kan peng a, kan pek zawh apiang kha hei. Tiang kalsan tawp ang a. Tiang kan dar kalsan mai dawn a ni. Sawtah sawn a pipe dang a awm leh ta. Tian Hei safety ah safety a ngaih pawimawh dan te pawh hian ti lang ila an en lawk la. Sawtah sawn safety a siam vek ta off na maw khar na tui herh hawng. Helai hian a dah bawk a. Saw laia kan lo hawng a hemi te hi kan lo off duh nih pawn a lo chhia a nih pawn helai kan off leh mai ang. Chu mai la ni lo a hei helai pawh hian off. A la off theih ta. Safety hi a ngai pawimawh. Khawp mai hei hi ih America ah pawh an ngaih pawimawh ber zing ami kha a nia. A ni leh khilai dum te khi eng nge ni ta le? Aw khi khi englo hemi sarang pahnih kan thuah ta. A ni maw? Chumi chhem puar tu a ni. Aw e. Hei a thatna chu tunah hemi a chhung lumna hi direct in a chhuak thei lo a. Chuanin pawn lam vawt lutuk kha a rawn lut thei lo bawk thei bawk lo karah thli kha ta awm ta a kha kha ni hemi chhung hi a ti lum nuam em em mai ni avan tha ve maw a tam tak ka sep dawn tih na ni chu hit ani chuan hemi rawn kal thla te hi enge ni hemi thil var te hi hei hi a chhung a lum zawng control na ni ta temperature control na A nih chu tha hle mai. Chuan hei electric bulb pawh hi paruk paruk a vua. Thum li nga ruk e. Zan thimah pawh a eng duh tawkin hna ka thawk thei dawn a ni. Umm ta si ti hianin light hi a awm phei vek ta mai a electric bulb zanah pawh i duh chen chen hnai thawk tawh mai dawn a ni. Nia khan kan dream ber a ni ve alawm. Dream hi ka nei tam vak lo a kei chu hetiang hi ka dream chu ni mai a. Ropui lutuk e. Chuanin hei electric hrui safety a tih a vuah dan te pawh hi ti hianin sep thei tur ang berin a siam vek a. Chuan saw lamah ka mamawh takin tiin plug sawmi electric zawmna pawh saw hemi engineer kan rawt khanin Ka hre sual lem a rei deuh tawh a, ka hre sual lem ka hre chiah lo a, saw saw sang ruk vel a ni, sawtiang pakhat min vuah sak man tur saw company chu maw. Mahse ani hian Mizo tlawm ka ina tak takin ka hman seng lo in hmun tinah min vuah sak a ni sa. Ok, Pu Enga tlawmngaihna chu a ropui hle. Hei America ngei ngei kan Mizo pa kut chhuak bakah Mizo tlawmngaihna in heti hian pawisa pawh hi sawi duh miah lo a. He tun thleng hian pawisa chungchang hi sawi duh lo hrim hrim a vawiin thlengin. A dil lo che tihna mi chu chumi ni deuh ber. Hei helai ram danah chuan an sak hmain chuti zah chuti zah an tia an sawisa ai tam kha in charge leh thin reng reng a heng bill in sa te maw building tiang reng reng kha chu tunah tehkhin nana nuaih khat an tih chuanin a daih loh deuh. Sing sing thum vel a ngai bel an ti ta. Kha kha an contract sign ah te pawh an telh zel ta. Seng tur aia tam an seng zel ta. In biak rem na maw? Chu chu sak hma atang kha kha in be rem thin a ni. Kan sak hma atangin ka bia tawh. Kan sak zawh thlengin pawisa chungchang hi vawiin ni thleng a la sawi duh lo a ni. A la sawi duh lo. Aw Mizo tlawm ngaihna. Mizo tlawm ngaihna. I tunlaiah hianin Heng hei man power kan tih chu mihring tha. I a kan inpui mi in sak te pawh kan inpui a i helai ramah chuanin hei engmah hi a thlawn vak tawh lo a thil chhia siam ti mai ang inchhung thil pakhat khat chhe ta sela a thiam kan insiam tir chuan pawisa i kan in la a ni. A thlawn hian tumah hianin ka ka hre vek lo amaherawh chu keimahni Mizo zingah pawh ni sela keimahni tlangmi zingah pawh ni sela a thiam tena mi in an va siam sak khanin a thlawn ngai lo a ni in ka hria a. Mahse chutiang laiah chuanin hei tiang khawpa green house lian hei a chhunga kan han luh hianin a len dan kan han hmu leh zual ta pawn atanga en mai aiin tiang hi Pu Enga tlawmngaihna Mizo tlawmngaihna avanga han sak pui che a han zawh pui che hi a ropui hle in ka hria chuan thlai thlai hnah chungchangah pawh hianin thlai thar chungchangah pawh hianin tunlaiah hianin ti mai ang. Mizo khawvelah hianin kan ram lamah pawh ni tawh. Kan thlai thar te hi thenawm khawveng te, laina te a thlawna insem hi awm vak tawh lo a ni. Kan thar ang ang kha kan zuar a, kan kawtah, kan chhawp a, mi lei atan pawisa chantir zel hi kan duh tawh a ni. Chutiang chu a nih laiin hei Pu Engan a thlawnin ti mai la a sak sak che. Nangmah ngei pawh ni thlai thar hi i thil phal zia hi hrechiang tu ka nei keimah ngei pawh hianin min lei tir ngai lo a ni. Mi anga lei ve ka tum pawn min lei tir ngai lo a, a thlawnin min pe thin a i thlai thar zawng zawng te hi. Keimah chauh pawh ni lo, mi dang tam tak A bikin rawngbawltute phei chu i duhsak em em ta a thlawnin i pe thin a. Khang zawng zawng ngaihtuah khan Mizo tlawmngaihna hi nangmahah leh Pu Engah hianin a takin hmuh tur a la awm a ni. Nichina Mizo tlawmngaihna i han tih khan khang zawng zawng kha ka ngaihtuah chhuak ta a ni chu. Ropui ka ti a, Pu Enga nena heti inṭang dun a, hetianga green house ropui tak mai in han puitlin thei hi In Mizo tlawmngaihna nena dahkhawm khanin a ropui ka ti. In pahnih hianin mi mi ngaihsan awm tak, Mizo pa, Mizo pa rilru pu tak, Mizo pa tlawmngaihna nun chhuahpuitu in niin ka hria Pu Enga nen hian in fakawm ka ti khawp a ni. Nia kan lawm kan lawm englo hei nia sakman a sawi duh si lo a engtinge kan tih dawn ni ka ti hei ar vulh te hi a chak a nih chuanin ar te la vulh ang chu te ka ti deuh mai mai. I huanah hian maw? Ar tui te a to chho zel a nih chuanin ar te hi vulh sela ni hi ran enkawl hi hei mi rilru tluang chi hi chuanin ran enkawl te hian nuam an ti a. E. Chuanin sawi tel lo a atana ka phal loh pakhat leh chu hei tam takin sum leh pai nei a thil tih ah min ngai thei a. Sum leh pai chungchang te pawhin nia tam takin sum leh pai nei a hma la zung zung ah hian min ngai te an awm thin a. Mahse hei tianin Pathian min kaihhruai angin kan kal ve mawp mawp a nia kan nupa in kan phak tawkin tihsual chang te chu kan nei a. Chuanin loan te pawh hi hei ka la miah lo a. Loan lak a mahni kut ke han ding a, ah keimah in hma ka la ni han tih ve theih, han chapo ve deuh te pawh hi ka duh thin a. Mahse Pathian min kaihhruai dan ah hi a theih lo a, thin hi a rim thin khawp mai a, then in loan ka lak pui thei ang che an tia. Tun hma te pawn mahse USA business tlak chhiat lai hi lo ni zel a covid vang te maw. Chuan tun tumah hei i duh aia tam ka pe thei ang che an tih hnuah ah business tla lutuk a. an ti ang chi te chu chu Pathian hian chapo thei lo tur hianin min lo dai khalh thin a ni i hian hriatna ka nei a mahse ka sum leh pai nei lo vang hianin ka thil tih tur hi ka thulh phah chuang miah lo a Pathian hnathawh ni hian ka ngai a hei tunah te kan hnungah te pawh hi mi ka sat thlai in pakhat chauh chu ka indaih lo sakna tur pawisa ka nei lo loan pawh ka inbe fel a anmahni zawkin officer lian zawk bial a kan sawipui dawn che nia an leh ti a mahse ka motor ah kei huan mawngah ka awm ka motor ah sing hi an rawn dah tawp a i motor ah sing hnih kan dah nia. Kan haw leh mai an tia, e lo awm ro sing hnih kha tam lutuk, ka ka kutah ngei min pe ro kha khanin a bo pawh bo ang ka ti, kan hman lo, kan hman lo tlan liam leh daih a, hei Lehkha zia pawh awm lo, hmaichhana inbiak pawh awm lo in tikhanin an rawn dah hei bul te ka tan leh a. Chuan kan hnung lawk aitah kan nu kan nupa in an ṭam kan la a, hei sangthum in mamawh ka ring a tia pakhat hian rawn dah leh a case chuan kan hnung lawkah hei tun ni 24 maw nimin piah lawkah min rawn khawl reng a sang a rawn la rawh engtinge rawn lak dawn a rawn ti reng a kar khat chuang kha. A chutin a nana ka rawn la dawn lo ka ti tawh hnuah pawh ni 24 mai tun maw Christmas hma te khanin ka in la leh a chungte a pung pawh awm lo chumi nia min pe rawh tih pawh awm lo chuanin sawi hmeih ka hlauh em em ka lo sawi ngai lo hei ka pi zawn leh pu zawn hi hei an fapa zawk ang mai hian ka inngai deuh thin a mi an en hran loh zia ka pi zawn leh pu zawn pawh hianin hei hmalakna Ahh hma in la nasa si a, sum leh pa in harsat chuan sawi ro an ti reng a tun thlengin. Kan innei atang ah min veng char char a nih hi, pi zawn leh pu zawn nu leh pa tha tak kan nei tih kha. In i hlawh hle mai, kan i hlawh. Thlamuan thlak hle mai. Tih kha thlamuan thlak chuanin ah nia. Pathian hnathawh dan hi nia keimah pawh hianin ka ngaihtuah chang phei chuanin ka rilru a buai mai mai ngaihtuah lo hi hahdam ka ti a, chutiang chuan ka awm thin hei nu leh pa pi zawn leh pu zawn maw tha tak hetah kan la nei a, chuanin nupui min thlawp min thlawp nge thlawp lo a pasal te thil tiang apiang sawisel lo kan ti zawk mai ang chu theihtawp min chhuahpui zel nupui ka nei tih kha kan sawi lang tel duh bawk a. Ni hlawh Pathian malsawmna vek. Ani chung zawng zawng te chu. Hei hi Pu Zik enge ni hei hi hei fan an vua i in hemi room chhung tih lum nan mi eng thil nge ni han sawi chin teh hei te hi aw. Hei hi hei Pu Enga rilru idea ni ta. Aw. Ho lam deuh anga lang si ropui deuh mai nia. Han sawi fiah teh a. Ni ta hei a chhung tih lum na ni ta maw. Hei motor fan hi a vir chuan hei gas Gas pawi safety a ni hei hi maw? A lo chhe palh emaw anih chuan sawta burpuiah kan va off hman lo hetah in off mai thei a ni. Burpuiah pawh off thei. Hei safety pawh hi a tha em em a ni. Ka uar thiam tawk pawn chuanin hei hi fan hi a vir a nih chuan a lo che palh thei a emaw a hlui deuh chuan motor te kha a lo su thei a. Khati anih pawh a sep turin saw spring tel miah si loin A khai chhawng dan saw. Saw saw sipiring ang a ni mai ta, khawng khauh em em. Chu chu a double leh ta, a chhawng in maw. Chuvang chuanin hei engtiang pawn lo hluin lo che thei pawh ni se, hei motor te chu hlui deuh chuan in sawi ve ta hrim hrim in, khatiang pawh lo ni se, a tun atang pawh lo in sawi thei pawh ni se, a ban te hemi a ban a rel. A rel a hi aw. Engmah effect dawn lo tihna a ni. Hei hi kan Mizo pa thluak ina hetianga ngaihtuah chhuak te hi sap ho in an rawn en pawh khan kan copy tur tam lutuk an rawn tihna chhana zingah a tel a ni. A mak hle mai. Engineer. Sum seng tlem si. A ni chuan Pu Zik hemi pipe lianpui kal chhuak pawna kal chhuak hi eng nge ni hemi fan atanga rawn kal chhuak hi? Aw hei hi gas hemi hei hi electric leh gas a ni ta a khu kha hemi awm loh hi chuanin a chhungah khu kha a cham bang dawn a ni. Hemi green house chhungah hian aw. Thli kha hran pahin a chhuak tawh si lo a hei a pui tha a chu kan keimahni mihring hriselna atan a tha dawn lo a kha vang khan ti hianin Hei awlsam em em in Pu Engan ti hianin a pawn lamah a khu chhuak turin hei awlsam deuhin aw a ngaihtuah chhuak a nih hi awlsam deuhin ti mai ang keini tan chuan awlsam lo a hetiang te hi a thluakin a a ngaihtuah vek a nia a van ropui ve aw a chhungah hianin meikhu kha awm miah dawn lo a ni pawnah chhuak vek dawn aw pawnah a khu chhuak vek dawn. Hei hei hi a chhawng a hmang ta va dia pasa lo turin. Eh a thuah tih na maw? A thuah a thuah a hmang ta. Chu a sa dawn miah lo ni hemi va dia pawn pal a lo awm a lo sa pal a nih pawn saw thir kual kha Ah khi khian a chelh ta. Aw chelh leh a. Chu a sep thei ang ber a ni hei ai sep chu awm thei tawh lo ang. Khatiang te te khanin idea hei tihian in hman sak a electric chuan hei pawh hi hetiang te hi on off hei pawh hi a tam aw ani chuan pu zik green house hmasa Kha min fanpui lawk thei ngem? Nia, kan kan vak kual dawn nia. Hei hi eng lampang te pawh hi hei Light. Ni tha ring a ni ta hei. Solar. Aw solar. Hei a khaw chhuahna kan tih kha a ni ta. Light a vuah vek ta ni maw? Hei hi eng nge ni Phuzi? Hei hi E tui. Tui customer ho ina heta a rawn lut chhuak reng rengin kut hetiang sil mai thei turin kan han dah a. Chuan hei pawh solar a vuah bawk a. Hei ke ber pheng phung kut bal deuh te hian an awm thin a, kha a ngai pawimawh lutuk a. Tui hi ti hian a kal thlang a, e luan chhuan a. Ani chuan Pu Zik a hrim hrim in i huan hi engtia lian nge ni kha, acre engzah nge ni kha vai pumpui hian. Acre riat leh chan ve a ni ta, mahse huan lehlam te hianin hianin ka hnenah an dah vek ta. A vai hi chuan i acre 25 vel a niang. Ka enkawl ho zawng maw? Ani chuan khing te khi enge khilai thil ding khi? Sa ek inthiarna a nih sa. Inthiarna e, inthiarna pawh i nei thlap tawh ni maw? Chang changtlung hle mai, emergency awm pal pawh a tlan luh lawk theih a ni maw khi? Gas bur chu ni ta. Aw, propane, propane pipe aw, gas. Chuan hei, hei helai min electric kha, helai mi kan la ta. Aw, electric kha lei hnuai ta tang kha in kal a kal phei ta tiraw? Lei hnuaiah in phum ta hei enge? E lei hnuai atang tui pump chhuan a aw. Um e hei greenhouse hmasa um. Nia hemi hi tunhma a titu te khan in sawi chhuah khan duh chiah lo a chu chu tam takin a min zawt a. Kan sawi lo a pawh kha min sawi chhuak suan tih hlawm tih ten awm avang khan sawi chhuak rem lo a, chui pu enga hming hi an sawi chhuak vek tawh a ni. A nih chu. Hei tui pipe chu kan hmu ta ngei mai a, sawtah kha chuanin a tharah kha chuanin chung atang khan i khai pipe kha in khai ta a, hetia zam hi ngai ta lo ta. A intlar phei ta mai a, a tharah kha chuanin changkan hlei hle mai. Pu Enga min la update sak vek ang. Aw, Pu Enga tih ang sawn i tih sak leh che selangin a nawm phah hle dawn ni hi tui pek dan pawh. Hei he tian he ti hianin. Aw, zam phei leh thei ula te rawh pipe hi. Greenhouse pahnih lian pui pui mai in nei ta. USA Mizo pa ah chuanin tiang nei hi an la awm lo mai thei a, ka hre chiah lo kei chuan. Umm e ropui hle mai Pu Zik hei vawiinah hun lawmawm tak hun tha tak mai min pe a, i green house kan han fang kual vel a, a sak dan a bikin a thar a saw a sak dan chungchangah Pu Enga puihna che leh a Mizo tlawmngaihna te chuan a thiamna zawng zawng avanga saw greenhouse changtlung tak mai tuna hemi a hmasa zawk aia fel fai zawk a chhung inrelbawl dan hrim hrim leh electric leh tui leh gas a hit lum dan zawng zawng tha zawkin i nei thei ta kan lawmpui hle mai che a hun tha tak mai. Min pe a kan lawm khawp mai. Aw min rawn tlawk kei pawh ka lawm hei. I Pu Enga nena in Mizo tlawm ngaihna lai tak mai a kha kei chuanin ka ngaihsan lai leh hriat reng atan leh mi tam takena kan zir tur ni te pawn kan hre hial a. I America, USA ah ram ropuia Mizo pa Ngaihsan awm tak pahnih kan nei cheu a, in tlawmngaihna leh in Mizo rilru, in Mizo tlawmngaihna rilru te a takin a han lang chhuak a hmuh theihin a han awm a, ih mi tam takin zir tur kan nei te pawn a hriat theih a, ih in pahniha in hmalakna avangin tiang hianin tunah chuanin green house tha tak i han neih belh leh ta a, kan lawm kan lawmpui tak meuh meuh cheu a ni. Tichuan vawinia kan zir zawng zawng leh kan en leh kan ngaihthlak tak zawng zawng te kha thlirtute pawn hlawkna kan neih phah theih kan beisei em em a ni. Tih zawng chu ni se tun tum atan chuan thlirtu zawng zawng te chungah in zavaiin lawmthu kan.